man lai hian thliarkar te takte pakhata tlangwal fel deuh Leo anti hi a oma Leo chu ataima in apate ale anute ibula achenga atho chu ang te chu apevek zelani anute te nu pa chu mangai hle ma se nu mangai na le nu wap na hnuaya hi achak ve hle a anu lem chu le khapwana asiak aziak mai ani kumtam tak liam ta khan Leo anu chu ram hnuaya kalin achin shat mi alafin abau mak ni in thlarkara mi cheng te chuan an soi china chung thil thlen lai chuan Leo chu nau sen alani a anu omna an shat lo awangin anu teile pate chuan an enkolta ani alo len nuwa chuan Leo chu in chung sikrek zongzong thlengsil atanga thomhnono mar thlengin an ti tira rongte abol vek thin ani ni khat chu Leo chu bazar atangin an ina ahonga anu te chuan sup siam ka du'a kan pa nei sa azawtlat mai bazara kalin va leiro atia Leo chuan ma se kanute karon hong chau si a ka chawin reilote ka ha chol lok theyangem in thlashung takin anti a anute chuan min hnial venga malo kan tan hian har satna thlen tu mai chawini kan en kolin cho ei tur kan pe che a thomno hak tur pe che in imamo le du apiang kan leisak che a min pek let aya tamdai hi kan pe to che ani tuna ka thu hnial lovin rang takin bazara vakalla pa chu valei ngal ro ati a hetianga anute in ati chang hi chuan Leo chu athinrim thei em a ma se achung te nei chun anni awangin atilangai lo mai chawani chumini po chuan anute in musit taka atong khum awang chuan Leo chu angui em a bazara kal lovin ram hnoi lampanin akal taya luite bula thingbuk hnoia chuan thu in aril ru akoma nu nei hi kawan chak ve tak em ati a aril runat em awangin luite bula chuan khothin thlengin a thu a bazara mi pa ale lo awangin anute chuan alo haule nge dolani ti ashirana ma se poipo atilem lo ani zana lo thlen chuan phurlo takin a tho chhuaka an in lampanin akalta a chutia kalkonga akal lai chuan amazona tak kong shen pol leya lo om reng hi a hmu a Leo chuan tifu in ti takin a chhar fata akonga chuan shengin in lampanin akal le naknaka ma se ama a chuan danglam namak deuh a thlengta chakthar ta sot le himtaria wa in chat na hi anei zui tlata ina thlen chuan arin lok ang nge in anute chu alo thinrim hle a anute chuan thinrim takhian ivan ron hong tlai em ve pa po chu i leina nge min vaza lo em ve o alo ti a Leo chuan soitur anei lo awangin rilruna takin hnuailam abi ngara no pang thu oi tak ang main akut hnunglama asuya anute in a hauna chu angai thlangot ngot mai ani ma se makteu main akut pha chuan thil a omtlat ni hian asia a an en chu akuta chuan pa alo om reng maya anute chuan pa a hmu vele minti derin ka thinti rim itum mai em ni ngatinge engma isoilo khoi ron la fatro vin takhian anti a Leo chuan anute I chu pa chu pe in aril ru chu aboi hle mai engtinge ka kuta khang pa te kha an omri ngot ati a ma se mo Leo na sha thau lo chu achunga thil mak thleng te hi abul tan na chau alani khuma tui taka amu hi lai chu anute bok chuan ron thong har le in ane na chuan Leo thongal ro chhuat not ngala ino zo huna rancho lope angche darkar khachungin iti zo vek turani ise thiamem aronti a anute in apindan achwa san hnu chuan Leo chuan akong shen pol shen lai chu azut mai maya makdeu main kong shen pol chuan na aron thokta a achunga tanga eng ron chhuak chuan pindan chunga manrwa te chu thunun vekin chhuat no na chuan ama in chhuat anota rancho pek na thlenga chuan rancho avum thurin aron om ringot boka Leo chuan thil makte chu kong shen pol a shen lai atang nge ya lo chhuak ani ti a she thiam ta a dang pangviau ma se a fing em a athil chhar chu doilam thil poimo tak ani ti sha in man swal a hlau em a
tuman an shat lo na tura ven hima thil tha ti nan chawa man atum tlatani chu wang chuan magic a man don chuan a fim khur ema abul vela tuma an omlo lai zelin a manga aril tram changin thei adoi chhuaka ama toka atlei ve emani ma se anute te nu pa chu mi a ni heklo le thil diklo a omin an shet atlat mai ni khat chu anute chuan a pasal ne na chuan engting ye kan na pek zong zong te hi rang taka a tho zo thin le thil mak takani ati a ti chuan lio a chu aruka en thla ka rang taka na a tho thei dan chui chwa an tum ta a atuk zing alo thleng chuan lio anu te chuan lio a chu tho tur tam tak pe in pindan a chwa san le maya ma se pasal nen chuan parda phena biru in lio a na tho dan chu aruka en an tumani lio a ve thung chuan abul naya tuma an omlo ni a sha in akong shen chu an khoi le a chu ve le thomno te chu an mania in su in an inzar thapa chhuat no na po in chhuat alo not le char char bokani anu te te chuan lo hmufekin mak anti ema anu te chuan apasal ne na chuan ente akong shen na tanga lo chhuak magic son na an thokani hi kan mi that chepa hian doi thil a charfu ani hi ati a apate a chuan khoyami nge a hmu le anti a anu te chuan chutiang apoi mo love athil nei so man tangkai dan kan ngai to apoi mo jok mi hausa tak kan ni thuai do ne ati a atuk zinga chuan lio a bazar kal hong chuan an in kota anu te te nu pa ngui taka an lo thukun lap chu a hmu a ngati nge po na in thut nute pate thil diklo a umta imni ti in an zot fata apate a chuan tuna tang chuan po na kan om angai to ani kasum don na thil kal swalin ka nei zong zong ka chan veka ka tho chwa sa zong zong te po an bau vek to nei reng ka nei talave engting nge he in hi ka enkol thei to ang in hi shalin ram hnoi a kan chenga nga theile hnim na manga kan in chom angai to don ani hi ati a anu te pon tu emoni hian min khonga in poisa tam tham deu he in kan enkol na tur hi min han pe se o kavan lom don tak em o pathian kan chunga hian ithil ti theina le khongai na hanlan tirte anti a lio a chuan ril ru in avan boy thak tak em kanu te le pate ate hi ram noya chenga theile hnim na ringot ei tur chuan ka phal lawani poisa doi chhuanan ka kong shen hi mang mya lo turin intiam to ma ila ka chung te chanpui na na doi te hi ka man lo chuan enge atangkai na ni ta ang ka chanpui nge ngai ani ati a tlangwal fel le ril ru thatak lio a chu anu te te nu pa chuan an bum ani ti she hau lavin a kong shen chu an khoya reilo te a akuta chuan rangka chak poisa ip pani hi aron oma poisa te chu kengin anu te hne na chuan nute hei poisa tlem te ka neya kam boina te a chin fel thei nge ka be se ti inan pe a anu te chuan lo lavatin avan lom ve o tuna tan chuan a tok mai ka ring lo ti a pasal lam chu hoin dot an soi chon zoma tuna chuan in hi kan shal angai talave lio nang hian min champui thei ka ring reng ani anti a lio a ve thung chu ama enkol seilian tu khovela achung te nei chun an pui thei ta chu a him ru veng venga akong shen atanga rang ka chak poisa asiam chhuak po chu in thiam lo na po anei lem lo ani aril ru chuan he kong shen hmanga midang te chanpuya thil tha ka ti thei chuan in thiam lo na tur po ka nei shan lave thu dik tak chu ka chung te po ka shil vek tur ani ati a ti chuan anu te le pate a chu a magic kong shen hmu a thu dik tak shil turin thu thluk na asiam ta a ma se a chung te chuan ra man na dang an lo siam ve ani ti a she hau lo zana lo thlen chuan lio a chu tui takin a khuma amu hila apate a chu thom dim takin a pindana aron luta a khumbula ada a kong shen pol chu la in pindan chu a chwa san nga la kong shen chu anu pui pe vatin anu pui chuan hlim tak hian a lo ban vata a tha e he in chetak hi kan chwa san theita e a lo ti a nu paswal tak te chuan in chunga thil hlu le poisa te chu la vekin an chen na in chu an chwa sana
Leo achu ama chawa turin ram hnoi lama an kalsan ta ani atuk zinga lo thlen chuan Leo apo akhum atanga thau chhuakin pona chwa tuma ma se anu te nupa kong kharbula ngui taka lo thu a hmu chuan an hnena pate thildik lo a omta emni ti inan zota apate a chuan ka fapa karil ru analutuk ram hnoya kan kala kong shen kha anti chu anu puin lo ngok sokin athu soilai chu arun ti topa ma se Leo a chuan lo shemanin an hnena chuan kong shen a eng kong shen nge in soitak ti in lo zot le ta anu te chuan engma ani lo ram hnoya kan va kwal mai maya luswal palin kan in hliama chu wangin ipate ril ru ana ani hi a haulutuk kanin bolna turtui min hanlum sakta che ati a Leo a chuan ole ti in chunga tuilum turin alut zuya Leo omlo hnu chuan anu te chuan a pasal chu a hawa I ata emni ram hnoya kan chunga thil thleng te kha kan shil theilawang ati a khatia kong shen ru a ram hnoya an kal kha kong shen pol khan anei tu diktak ne na changa ru bawni chu alo du lo na samaya chumi te nupa chu an thil ti man mutir ngei atuma ram hnoya an kal lai chu sakei lian le rap om deuh hian a bei thuta an nupa chuan an hlau kher mai kong shen chu man tangkai tumin an han chu la ma se doi chu a tho tur angin a thok thei tlat lo sakei vom nana an thingbung man te chu pangpara a chang zela sakei chu an hnot bau theilawa no bau a hnekin an mani zok chu chak takin thingkunga an lona sakei kalbau hun chu ngakin an thu char mai ani sakei kalbau nuwa chuan thing atanga chukin ram hnoi chu chhuasan vata an khwa po pemsan an latum fana ti chuan man mo takin angkal sau chawa ma se re tak angkal nuwa po ram hnoi chu an chhuasan thei reng lo rei lo te a chuan bong buri an chita a khwa a hnai ani ringin rang takin an thom sian na lama chuan an tlan dor tora ma se khodang chu soilo an mani in kot nge ya chuan an chhuak lol mai ani an in kota chuan thutnokin an chaw to hle a Leo pate chuan engting ye kan ti ta kang an ti a anu pui chuan ka bei dong don reng lo nangpo I bei dong tur ani lo he kong shen hi a mandan kan thiam lo po ani mai the sin Leo a hian a kong shen na bawani ti ala shelawa dakir le in zan ina kan ru chhuak le anga kan tlan bau san wang don nya ati a ma se tun tum chu an ra man angin thil akal ta hau lo Leo a chuan an thu soite chu lo shevekin mak ati em a ama enkol seilian tu ten achunga rilru thalo tak an puani ti a hriat chuan a rilru an a hle a ma se a thlai ma a thudik a hre thei chu alom em thungani chumini chuan bazar kal tur angin Leo a chuan an in a chhuasana ma se a chhungte bula hon le atum to lo thil hlu le poisa engma aken lo awangin a chhungte chuan phal takin an kaltira Leo a chuan a ipte a kor pakhat akin a kong shen a hrenga a thil hlu nei zong te po ina da vekin a khumbula chuan ipte rangka chak poisa hlira khat chu anu te nupa tan an hut cha boka an hne na lom thu soina le an in enkol na pe ani thataka an lo enkol seilen awangin an laka ril ru chia apu theilo ani ril ru na tak chungin an in chu a chwa sana ma se engthilin nge a hma a lo muak don ti a she hau lo tuna chuan ani na dik tak le engwangin nge he kong shen pol hian ama kher a thlan na chan she chhuak turin ram hnoi pil ril tak chunga chuan alutta ani chunjam zel tur